Kum li kum a chhung hian Kohhran 50 velah a inkhawm hman tuin ka hria. Tin, aw, Bible chang Pathian thu i ngaithla ang u. Galatia bunga chang 14, Galatia bunga chang 14, Nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni tih thu kam khatah hian dan thu zawng zawng chu a famkim tawh a ni si a, ti nia. Tin, Mathaia bungruk. Bible hman thiam lo zawk a ni hei. I chang 19 leh 19 atanga 21 Mathaia bungruk chang 19 atanga chang 21 Le sul rul leh tui ekin a ei chhiatna rukru ten an reh pawha an ruknaah hian in tan lo te khawl khawm suh u. Vanah sul rul leh tui ekin a ei chhiat lohna rukru ten an reh pawha an ruk hek lohnaah chuan in tan lo te khawl khawm zawk rawh u. I ro awmna apiangah i rilru pawh a awm ang. Thu kan ngaihthlak hle rawh kan ruatsawm rawh se. Amen. Tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Lalpa zaina hei ho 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 pah te, i thu te ngaithla ho tur te, ngaihtuah ho tur te nangin hun tha keini mi chak lo te ring ke leh a hmasa in lang thu ka rawn hrilh a che. Tin Lalpa zaina i thu kan zir ho tur te nangin rawn ngaihsawm sak la, i hnung kan zuina kawnga Lalpa pen khat tak a hma min sawm tir thei thei nan zaina i thu kan zir ho tur te nangin rawn ngaihsawm sak ang che. Heng zawng zawng a Fapa Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen. Hmasa khan individualism tih leh materialism tih kha ni mai a. A awmzia berah chuanin individualism kha chu mahni inngaih pawimawhna a hming atang khan a ching nghal mai a. Materialism tih kha chuanin maw duhamna a tawi zawngin ih ti mai ang. Thil sakhat ngaihsanna, khawvel sum leh pai maw in leh lo khatiang ngaihsanna rilru, ngaihpawimawhna rilru kha materialism chu a ni mai a. Chu a hming atang khan a ching a, tikhan kan sawi tum chu zo der a ti han ti ila i a tam lo va, a thupuiah khan ama a word ah khan a kim vek a ni kan sawi tum chu individualism mahni inngaihpawimawhna Materialism thil tha zawk neih zel duhna ang ti khan a Mizo tawng chuan a tawi zawngin han dah ta mai la, Jeff-a dictionary ah ka lo en hman lo a, Pu Jeff-a hianin thu leh hla a thiam a, i a thu leh hla ang te hi a thiam angin han thiam ve la chuanin i kan bawn viau ang chu sawi vel te pawh maw, inbuatsaih em em lo pawn kan tlak dawn a, inawm deuhin a sawi thei mai tur hi ni si a, mahse kha kan Bible chang rawn chhiar ah khan kan chhiar hmasak kha Galatia bunga kha individualism lampang hawi nia Mathaia bungruk kha I materialism maw kha han individualism kha kan sawi hmasa anga mahni inngaih pawimawhna hei chu kan hre vek ang tunah pawh nga tinge thenkhat chu ruihhlo bawi ka tan reng maw Pathian lakah Pathian chu ka duh maw ka chhungte pawh ka hmangaih ka chhungte hi tih reh theih reng ka duh lo Pathian tana nun te pawh ka duh ve i ka chhungte tana inhahna tlak fapa nih ve te pawh ka chak ang. Amah rawh chunga tih hi ka tih theih thin loh. Keimah ka inhmangaih lutuk vang, ka indah pawimawh lutuk vang a ni ber. Dik taka sawi chuanin ngatinge number four te pawh i drugs addict te pawh kan buaipui dawn a hmasain an rilru hi no em em a kan tih maw anmahni in ngai pawimawh lutuk. Home ah kan lut a reilo te maw reilo te kan va dry a pawnah kan chhuak a mi zawng zawng khan min treat tha tura maw min lo dawn sawm dan kha tha vek tura kan beisei thin. King baby syndrome an tih thin kha kan hriang a, khang kha eviction nen chuan a kal kawp tlat a, khang te kha ngatinge king baby syndrome kan neih maw? Hetah drugs chu number four hian ka thluak a khawi danglam a natna maw damlo ka ni tawh tih ang chi te kha a fu viau lo a ni. Tumah ka sawi tawh khanin kan kutah hian an chelh a, min chiu lui lo a, kan tia min tih min man bet a, zu hi min tulh lui lo hrim hrim. Maw? I kanza te pawh min pak tir thei lo hrim hrim. I kan hnarah a khun rawn luh luh tir lo reng reng. Chu nangmah ni taksa nawm ngai duh a, i duh than ngai sim a, rui chunga awm a, maw nuam deuh khawvel a awm phet phet kha kan chak a, mama erawh chu kha khanin kawng tha lo zawkah duh than a dik lo. Maw nawm kan duh vangin keimah ka inngaih pawimawh vangin nawm ka duh luatah duh than a dik lo ka siam a. Ka chhuah leh dawn a, natna ni maw? Ka chhungte ka mawhmawh pu leh si a, Kohhran leh khawtlang ka mawhpuh leh a chu nangmah kha center of the universe i ni tawp mai ni, nangmah nunah kha chuanin hei universe hi Rev Sahtluanga, Rev Doctor R Vanpuan a sawi thin a, universe lai tak hi khawi laiah nge awm a tih i kan raise deuh sap sap a, tawpah chuan nangmah keimahni vek a ni, ai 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 keimah keimah aw sap tawng takin ai. Ih kei kha ni mai, center of the universe, universe lai takah kei pawh hi keimah hi tunah ka awm a ni. Ka indah pawimawh ber ka nunah chuan nang pawh universe chhungah i awm a, mahse maw i pawimawh lutuk i nunah kha chuanin I ring a ṭam anga maw i ṭhianpa rilru ṭam kha chu i ngaihtuah vak lo maithei. I Mizo pa phei chu chaw kan hei a, kan bar tawn tawn a, ka puar loh ka hlau a, keimah ka inngaisa, keimah ka indah pawimawh a, i midang ai ṭha lo ni te kan hlau. Chu kan duhthlan a siam sual ngei ngei ah pawh mahni inthiam loh chang, mahni inthiam loh hi harsa kan ti ṭhin. Tlawmna te pawh kan sawi tawh tawh hma khanin engkhan ngati nge kan tlawm thei loh? Keimah ka inngai pawimawh a, keimah ka innei pawimawh chuan ka chapo a, tha ka inti tawk a, midang ka hmu tling thei lo. Keimah ringawt ka innei tur chuanin chu chuanin tunah hianin Mizoram hi nghawng a ni. Mizote chu kan hring a, tumah kan pi leh pute hun lai atang tawhin community life kan tih hei khawtlang nun ho na kan nei tha. Vawiin ni thleng hian Mizo te tluk a khawtlang nun nei tha hi kan awm lo ang. KPP, TKP, PYD a awm kohhran ah thalai pawl, yma maw i saw ti la i Mara lamah te pawh Siaha lamah te pawh a awm vek. Enge MTP an tih mi kha MTP zawk i tiang chi te pawh kha a awm leh vek a, yma ang deuh te pawh tiang khanin a awm vek ti khanin min suihkhawm tui awm tha a ni. Mithi kan nei a kan khawtlangah kan lumen a Khawhar in zan kan nei tha lai ten ti khanin Kohhran hrang hrang te pawh BSI hmang te kan suihkhawm leh vek chung te chu tha em em mai ni. Mahse tunah hianin sap ngaihsana rilru rawn lian chho ta. Sap kan en chuan tawh an thenawm khawveng te pawh an inbe pawh mang lo. Nun ho nan nei tha lo a ni. Hetah ti mai ang mit an thi a Undertaker an rawi ngai a, Undertaker chu the WWE mi kha ni mai lo ania, i thlanmual enkawltu khan ti khan thlan an lai a ti khanin Undertaker ni kha ho kha thlanmual enkawltu ho khang ang chi te kha an rawi a, tin thenkhat a sawi uar a tak tak e tak tak lo ka hre lo a, research ka la nei lem lo a, thenkhat chuan tap tur te an inrawi thin te an ti, kha chu an over deuh nge ni a tak tak ka hre lo a, i tiang te khanin. Chhung leh khat leh hnai tak tak kha an lungngaih ni pawn a inhnem a ni. Mizo te chuan kha kha hei tun ang laiah thalai te social media chak tawh a, Mizo society, Mizo khawtlang demna, Mizo te nun dan demna hi tam tawh a ni. Mizo te chu kan rilru te, Mizo te chu kan mawl, kan mawl lo, kan fin lutuk sap ho ai khawn tunah hian kan nun hi a awm zawk. Ti mai ang. I inlak Mizo pa na lam pa na lam ni loin tuna sap ram awm dan chiah chiah leh Mizoram awm dan chiah chiah awm ta se piang ngam leh dawn pawn la kei chu Mizoram ka thlang tho ang. Eng pawn sap ram chu lo changkang rawh se, eng pawn thil lo awlsam rawh se, sap rama million er ni la ai chuanin Mizorama ngei loh kha i nun a hlim zawk ang. Ngati nge khawti lamah councillor te, psychiatrist te an tam em em, an rilru hrisel tawh lo, rilru natna a tam tawh, ngati nge individualism a nasa tawh. Mahni inngaih pawimawhna, keimah ka hlima ka hausak chuan a tawk, ka thenawm khawveng te ka ngaihtuah tel tawh lo. Mi individualistic lutuk, mahni inngai pawimawh lutuk ka ni tawh chuanin ka nunah midang an leng ve tawh lo. Maw, hausak ka tum a, hausak ka tumna kawngah chuanin ka chhung leh khat te pawh ka tho tha duh mai ang. Keimah chu ka inngaihtuah chuanin khatin tur khan lo i Lal Isua zirtirna nen khan a inmil thei tawh lo a ni. Chu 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 Sap ram nun a ni. Mahse tunah hian Mizoramah hian in nichin a ka sawi Sap ram ang kha tunah Mizoramah hian a rawn thleng chho mek a ni. Inkhawm kan vang a tawh i Ngdu tlang lampang hi ka chiang chiah lo a, i kan veng te pawh saw a ni ve tho. Mahse a la ni vak lo a, Dutlang lampang hi chu kan la tha a, hemi khawtlang nun hi kan la nei tha a. Inkhawm kan bang chiah a, veng lian deuh ah phei chuanin Biakin kawngkhar an pel a, chhuak nghal sup sup mahni in lam panin maw i inkhawm banah an thenawm khawveng te an dam ngei dam lo zawk tur khanin hun an nei lo a ni. A kan haw a phone kan khawih a, chu mahni inah ka phone ka khawih, ka hna ka thawk, ka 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 a tam tawl bawk a ni. Kha vang khanin tunah hianin thalaite zingah kum 15, 60, 70 chhoah hianin panic attack, social anxiety, stress nei an tam tawh. A chhan chu khawtlang nun a awm tawh lo. I kan naupang lai chuanin in hre vek tho ang a, i street footballer kan tam a ni. I ball kan nei lo pawn kan hlawm tel tel a, kan pek pawp pawp mai a, kan hlim em em mai ni. Kum 15 vel kan nih pawn kawngpuiah kan la inkhel. Mahse tunah chuan kum 15 chu teuh lo mai, nula tlangval tawh a, an ngeng nalh tawh maw mipa phei chu an ball thei tawh lo kum 15 vel chu maw. Keini chu kan la ball thei kum 13, 14 kan nih pawh khanin an nun hi An mahni in a tawp tawp mai a ni. Tunah hian counselling pek dawnin thil an hre ve ting tang sia, an fing ve sia, a fing tak an ni. A chang phei chuan lehkhabu te hi kan rawn tawp zel a, an hre lutuk hi keimah in an hre Google te ai te an lo rawn thin bawk sia, an natna hming te in hre em em ADHD tih te eng eng emaw ni stress chi hrang hrang social anxiety ah pawh chi hrang hrang a lo awm leh a, khang zawng zawng kei ai ai khan an lo hre kai chu ka chhinchhiah seng lo a, mental illness te hi tam ang reng lutuk a. Tin drugs addict changkang te pawh an awm a. A nam hlei mak thei em em mai a. Vawikhat phei chu counselling laiin amah zawk khan min hrilh fiah natna kha piang vel kha nia i a bo thei khawp mai natna hi lo tam tawh khawp mai chu ngatinge ngatinge depression te tun hmai a hluar kan hriat vangin a rawn hluar alawm an ti thenkhat chu a ni. Tun hmaiin depression an hre lo mahse depression kha chu awm mahse tam lo. A chhan chu maw chhiat that a inpui bawm a, thenawm khawveng te bei an in bei an la insuah thin. Tunah hianin keini pawh ka pha lo, kan thenawm khawveng te bei kan suah tawh ngai lo. Aizawl khawpuiah phei chuan hei mihringa hei hi tian an in an in leh in inkarah tiang hi a awm a, kan thenpa te in phei chu an bang a inzawm a ni. Khatianga in rem siam khan a awm thin. An mahni an in bang kha inzawm a, tiang tukverh a hmun chuan a inkal pawh vek thei. Chutiang chu an dam tawl tuk mahse bei an insuah tawh ngai lo. Ka thinpa ka hau ve khat chu an veng chu ka sawi lo a, an bang khan thenawm te nen a inṭawm a, an thenawm pa khan oxygen a hip tih a hre lo a ni. Ti khawp chuanin khawtlang nun khan nei tha tawh lo. A nu leh pa pawh khan lo hre chuang lo, keimah khan ka zuk hre hmasa zawk. Nasa chu oxygen bur an pu lut lai ka hmu a, tiang khan i hei a mak rin aiin a mak khawpui khu maw. He keini chu Dutlangpui Aizawl a awm tho mai la. Hei Aizawla ka zuk kal dawn kan tih thin hi lut lak an awm tir khan mak ka ti khawp mai a, Aizawl tho in seng a ti nge Aizawla ka kal dawn an tih zel ni ka ti. Vawni te hi thleng hian ka la hreh deuh thin a, Aizawl a awm na na Aizawla ka kal dawn tih ka tlawm ngai deuh thin a, Aizawl mi tho kan ni ve a. HBC kan ulai khan khaw dai deuh awm ho hi min ti duh dah thei khawp mai a, i rawn zin ami te min ti thin a, Zema bawk ami lah kha Zema dai an lo tih sak a, zirtirtu te nei khanin zirtirtu pakhat khan hmeichhia bul khan Zema dai ah mawi nuam lo tia an buai ta ringawt a ti khanin an nu leh pa ten ko a, hmeichhia zawk khan in Zema dai in tih kha lo duh vak lo nen khaw dai pawn deuh a awm ang a han inchei vel khan lo duh lo a thenkhat khanin. Tiang te kha a ni a, a kha ka peng leh ta duai mai. Mahni inngaih pawimawh lutuk hi keimah chu ka inhmangaih dawn lo, ka inhmangaih sa, inhmangaih vak ka ngai tawh lo. I automatic in ka inhmangaih. Mahse, ka nunah hian midang an tel ve tur a ni. Nangmah i inhmangaih i angin i vengte i inhmangaih tur hi chu chu dan thu zawng zawng tawpna a ni tih nia Galatia khanin keimah ka inhmangaih a, mahse, piang thar ka intia, ringtu ka intia, ka nunah midang len ve lohna Pathian thu hi Pathian thu dik a ni ve ngai lo. Maw, i ringtu ka ni a, piangthar ka ni a, ka nunah midang an lem si loh chuan, midang hmangaihna thinlung ka neih si loh chuan, midang pala rel zawt zawt chuan, midang aia that ka tum reng te, maw, in show off ka tum reng te, i keimah ka inngaih pawimawh a, ka inngaihhlut lutuk chuanin ka pianthar dan kha ka in enfir ngai a ni mai. Ka piangthar ta lo e tihna lam a ni lo, mahse ka in enfir ngai. I piantharna kha la bo chuang lo. Maw? Mahse mihring ve tho in mi famkim lo ania. Mahse tikhan nitin i insiam tha ang kan ti thin kha, i pen khat zelin pen khat zelin kan insiam tha tel tel ang a. Nangmah i inngaih pawimawh angin midang pawh i ngai pawimawh ve tur kha ni deuh mai. Hausak te kan chak tawh se tun ang lai chuanin chuvang chuanin ti mai ang hei nu leh pa te pawh hi khawvel thilah Pathian thu hete hianin Tha hnem hi ngai la ka ti thin a, Pavalai ah te speaker retreat angah te min sawm ve a speaker tur ten ka hau hrep zel a, in fate zing karah coaching kal turin dar ngaiin kai tho thei ka ti thin a, zanah maw an rawn haw a i coaching kal lehkha zir an lo buaipui ta em em mai a, i tikhanin eitur te lo siam a mahse inkhawm turin darkar khat lek i biakin a va thu tur chuanin i chau lutuk ang bawihte vawiin chu inzir hah si a inkhawm lo mai rawh an han ti te ka lo ngei thin a kei chu i coaching kal tura zingkar dar anga an fate khan zan reh engmah ti loin an meng an pawng sen min a tei vang ti lo la pawng i phone an khawih mai mai a internet khawvel an cheng a zingah Coaching kal turin an kai tho le nu leh pa ten mahse a ti ngei darkar khat lek inkhawm turin hun kan neih thei lo tur a mak ve deuh mai nia tunah pawh ni leng in hna thawk ro in in mut chhuak mai lo ang i in taksa chau ngawih ngawih mai lo ang mahse zanah in veng a in awm hunah inkhawm tur chuan in chau ngawih ngawih mai ang a chhan chu nga ti nge Pathian a tel tawh lo ni ka nunah hian khatiang a nih chuan maw inkhawm chakna ka neih tawh lo chuan ka ngaihtuahawm hle ni mai. Hei vawiin chu Pu Pawlte te nupa nge member thar thian thar an nei kha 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 kan ngaithla thawk thawk office ah minute 20 vel khan inzawt thlak khawp mai a. Ram pawl ram awm tawh lo an han tia cheng khanin i a Isua chuan kan intluk tlang vek tawh a ni ang hete khanin mi nupui mi pasal te a han bei tawh vel thin a khang te kha a him lo a i khatiang Pathian thu te kha a tam tawh si a a nuam a ni chen a i Pu Berin a sawi ang deuh khanin Pavala sawi ang khanin Pathian thu hi a nuam zawng a zawh kan hrat tawh. Khawngaihna kan chang chawi a, ngaihdamna kan chang chawi a, i thil tisualtute maw A 7X tih khan i hre deuh mai, ven 74 i chhuan sarih thleng a hrem thin Pathian a nih kha kan theihnghilh tawh. I ka sawi uar a hei ṭi ṭhenkhat chuan min ngei deuh hlek mai ṭhin a, Pathian thu i sawi ngaihnawm mai ka tum buai peih tawh lo a, Pathian thu i sawi tak mai la kan mamawh hi ni lo a, sawi thiam tuma ṭawngkam han tih thluai thlum vel te ka ti hlei thei tawh lo a, awmziawm hian ka hre lo a, i va sawi ngaihnawm ve, i va sawi thiam ve min ti a, mahse zo der a, mahse enge ka nunah Pathian thu seng luh tur hi awm, enge ka seng lawng tih lai tak a taka ka nunpui thei tur Pathian thu hi kan ngaih pawimawh thiam a pawimawh. Kan piang thar ang kan lam vut vut ang maw? I chuti rualin ka lam rual kharin i keimah midang hmangaih theihna te pawh kha pung ve tur a ni. Thawk leh khatah i hmangaih thawt thawt thei dawn miah lo. I nangmah i hmangaih chi lo nia, lo va lai pelh tawh thin ni phei chuanin mahni i hmangaih hi a awl leh zual a ni. Mahse chu chu Lal Isua chakna chuanin maw Lal Isua'n min awmpui a, Lal Isua kan belh tlat chuanin midang hmangaih Lo hi a har tawh zawk an ti thin a, sawi uar deuh chuanin in a rau deuh chuanin ti mai ti deuh kher ang. Midang te hmangaih tawh em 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 tawngtai sak vut vut mai ni an awm hi ka ti thin a, an hming lam vek tawngtai khawl te hi vawikhat hawng thu se ta min sawm ve a, tawngtai khawl ho tawngtai kha ka ngaithla pek alawm. Eh hming khan sawi hnem lutuk darkar khat dawn kha chaw loin an tawngtai keini kha chu vawi hnih vel kan mu thlu hman a, kan naupang deuh lai khan i khatin te khanin Midang tana maw? Midang te va hmangaih theihna khatiang vek a thahnem ngai a, midang tana an tawngtai thei chuanin midang khan hmangaih ve tihna a ni mai. Mahse tawngtaiah khan tawp lo ang u. In tawngtai sak tur a tha ka ti. In tawngtai tui zel ang an tih ngei ngei tur a ni. Hei chu chu ka social practical gospel practical theology ka tuipui vang hianin mahni pawn mi pakhat chuan min ngei khawp mai a. Tawngtai pui hi kan tawp leh thin a ka tia, i ruihhlo ngai te pawh kan tawngtai pui anga tunge kan va approach ve loh, kan va chet chhuah si loh helai tak hi ka vei thin a, tawngtai pui te chu kan thei mai, kohhranah pawh kan intawngtai pui, mahse tunge an tan ke pen chhuak ang, mi rethei te pawh kan vei lo, mahse maw tunge damdawiin ah mi rethei te tanpui ngai lo min tia zawng kan awm ve awm chuang mai lo, mahse chutah chuanin thil dangah kan lut peng daih teh ang. Tun hnaiah Kohhran sawisel na nasa Presbyterian ka nih vanga Synod ka rawn sawi mawi na lam ni loin i Synod hi lian ber a nih vang hianin bei hi tawk nasa Kohhranah Baptist te Salvation te em em bei ngai lo a, i khawvelah chuanin kan awm chhung chuanin a langsar reng reng thil langsar hian beih a tawk nasa zel a, a lian lian hian bei an tawk thin. I hei i thil khawvel kalphung a nih vang khanin i Synod hi Mizoram Presbyterian bei tawk nasa kha tikhanin mahni khanin I dam lo awm mana pek sak kha vei vel chhe hnih leh nuai eng mak ti vel kha a ni a, khati zat khan lo pek sak a ni an ti lang lem lo. Hei Zo Inspiration te pawh ti tha a, kei pawn donation te pawh ka pe ve thin. An ni chu an intho lang a, a langsar a ni. Zo Inspiration an fak em em a, mahse Kohhran kha chuan sawi sel tlat mai a ni. Zo Inspiration pek ai tam fe kha Kohhran hianin Presbyterian chauh ni lo, Mo Baptist te, ECM te, Salvation te, EKK te pawn an lo pe ang. An tar lang vek lem lo, a hian chu kohhran kal phung a ni lo, kan thil tha tih tar lan vak vak hi maw? Mahse chutah chuanin i kohhranah eng nge ka tih ve theih maw? A hran pahin damdawiin ah i han kal ang a maw? Damlo i han kan thei lo a ni maithei, mahse kohhranah thawhlawm ka thawh te maw Pathian ram ip ka lo pek ve te, faith promise ka lo pek ve te hianin khatiang mi harsa zawk te kha ka lo tanpui ve. Biakinn sak nan chauh a kal lo nia. I ka sawi duh chu social media kan khawih ngei ngei dawn chin sang a tiangah khan in rilru te kha a lo thlep ve tih kha ka hlau a. I kan Pathian ram hi biakinn sak nan a kal vek lo nia. A kal hi chu tam lo lutuk dik taka sawi chuanin i thil dang i chetna hi tam chuan ka sawi duh chu tunah hianin biakinn in sak ropui siak te kan ti tawh lo a dik reng. Mahse a hun lai te a ni ve a, keipawh ka vei thin a. Biakinn ropui deuh deuhin kan sa a, mahse inkhawm kan tlem telh telh a. Maw, mahni kan inhmangaih tawh lutuk a, biakinn pawh kan pan hman tawh lo, ka thenawm khawveng te pawh ka ngaihsak hman tawh lo, Pathian pawh ka ngaihsak hman tawh lo, ka hna ka buai lutuk a, work is God, maw, i khatiang te kha kan chang chawi deuh reuh tawh, hna ka thaw hlah chuan Pathian ka chawi mawi ni mai ti tawk ten awm a, i a dik vek, a dik vek chuang lo, a dik famkim lo ni khang te kha. Teimak tur hna pawh thawh tur kan hna kan ngawi pawh te mahse kohhran tha thlam pha nan ten chhuan lam siam nan ten kan hmang leh sawi tur a tam a ni a in zawm vek bawk si a topic a zau duah tawi tiin a sawi thei tawh thui deuhin dah kha thum pawh ka sawi thei a mahse zan chu ka sawi thui lutuk lo a han chu kaw tha lo in min zut pek a ni zan inkhel en ka zo lo deuh a ka thil ei vawiin chu pum a nuam lo deuh a i ka rawn kal dawn pawh khanin chawi kham ah khan kan tlan leh deuh vut vut a. Khanin Mahni kan inhmangaih tawh lutuk a, i a fu thei tawh lo a ni. Mahse chu biakin hi kan sa pup pup ang a tunah hian. Mahse tunah biakin kan insak ropui siak zawh hian eng nge kan tih leh dawn maw? Tunah chuan khawtlang kan invei siak ka ring a ni. Keimah mimal thlir danah chuanin tunah hmun hrang hrangah Aizawlah Kan kal kual la tunah chuan an sa zo te pawn an nual tawh ang thawk khat lai kha a kum zat tak ka hre lo ka kal kual hnem ve ang reng a tah khanin kan kalna piang ka bike a bik in hmuh piang kha maw sak that extend maw an vawh an thiat a an sa thar leh khatiang deuh vek kha ni mahse khang zawng zawng kha an sak zawh tawh hnuah chuan eng nge tih leh ang maw tual chhung Pathian ram ipa tual chhung kan dah kha khawiah nge kal dawn chhina ka lut lo ho kha Kohhran hianin A dah tha tep dawn lo. Kan hriat tur chu Kohhran tam tak hian tunah hian loan ang ten an pe chhuak mek a ni. Khatiang ang i Aizawl chhung bikah thingtlang tak hi chu i kan kal tam loh vang hianin Aizawl khaw chhungah hianin a langsar deuh kha chu ram hlun khawi ber kawng nge ka chiang ta lo a. Josepha Buhzem an tih Rekhang te khan dah a, dam lo awm se an Kohhranah rethei deuh nih chuan an an damdawi in bial zawng zawng an pek sak vek a. Josepha Buhzem atanga a dei loh chuan tual chhunga mite khan awt peng leh a. Tin, An Kohhran chhungah dam i rethei deuh chawisan ngai an awm chuanin tikhanin Kohhran sum te kha loan angin an puk tir a, pung awm lovin an remchang angin an duh leh thin. Khang thei kha Kohhran chuan a puang darh vak vak lem lo, mahse kan hriat tur chu a kalna tur dik takah hian a kal. Kohhran sum te ching pen tawk hi chu an tam lovang, ti ngam hi an tam lo. Mahse mihring kan ni khawvel kan nia, ti ching pen ngam tawk chu an lo awm ve zel dawn tho, mahse khang ho vanga Rinna tih chhiat emaw maw Pathian a kohhran a tih loh phahna te khan hman lem lo tur te kha vei zawng ka ngah se kan peng zeuh ni individualism atangin dang deuh deuhin ka lang sawi tikhanin mahni inngaih pawimawh viau loh tur tih nan ni mai ka inngai pawimawh sa ka inngaih pawimawh loh pawh tum ila ka inngai pawimawh dawn mah chu mahse khatah khanin keimah ka inhmangaih hian engtin nge liang te ka hmangaih ang kha chu maw keimahni nunah khanin Apply dan tur kan zawng ve tur, apply dan tur zawng zawng nena midang hrilh kan hna chuanin a tha lo ang. Chuvang chuanin i mahnia inthai kawk hi ngai ngai hi tam ve a ni. I tlemin ka rinna chak lo deuh tunlai chu mi in tawngtai tir ka ngai, tawngtai hre thei ngai sa em em te kha kan ni ti kha a hlauhawm a, rinna i tunlai chu Pathian hian min be min be dawnin ka hria an ti a. Tawngtai hre thei ten va pan daih a, Pathian in amah kha rawn amah hna thawk dawn ang a ti ngei midang ang a maw? Lal Isua an puithiam ral ber a ni tawh a, chu ti mai ang, priesthood of all believers tih te kan te mi zawng zawng puithiamna te kan tia a seng a ti ngei ti mai ang, midang hi kan mamawh zel, Pathian hi kan be ve thei, ka ngaihpawimawh deuh chu hei tunah Bible te inzir chho a. I tunah chu min attack nasa thei khawp mai kei lah hi rau deuh thusawi chi ka lo ni bawk si lo a. Bei hi ka tawk nasa keimah hela ka lo uang thawng ve bawk si mi hian min ngam a. Nang hi te chu i Pathian thu inzir a min rau lo kohhran pawhin chawm tak tak thei lo te min ti thin a. I tiang ka tawng hnem ve a ni midang bula an sawi ngam lo ka bula an sawi ngam zel a. Fiamthu hma zanah pawh ka lo rel pui thin vang mai a ni te ka ti thin a, tiangkhanin ih min attack ve nasa a ni tuna tawng takin ih mahse ka sawi duh chu Pathian hianin aw thu ka sawi dawn te hianin Pathian hian a sermon te kan dil ve thin a, mak tak mai min pek Pathianin nizanah Ka tawngtai laiin min rawn pe te ka tawng ve thei mai lo, ka ring hel ka inring hel thin a ni. Pathian hi ka hneih tawk lo nia chhan chu ka ti thin a mahse ih khatinga ka dawn kher loh Pathian in a van tlai min rawn pek te pawh awm ve tho mahse khatinga ka ka dawn loh te pawh kha Pathian hian a hmang chiang lutuk chu kher kher chu ka chiang a, a chhan chu a hmun ka sawi lo ang a ka thu ka sawi dawn tih ka theihnghilh a ni khatih lai khan thu ka sawi mawlh mawlh mai hmun hrang hrangah. Ka kal pai ka inbuat se rin lo deuhin tikhanin mahse ka thiam sa tho a ni, ka hriat sa tho i kha kha ka thiam chian em em mai, ka thiam chian han ti ila keimah pawn ka tuipui maw zanah ka mut dawnah pawh ka ngaihtuah thin kha kha a ni ka sawi ni tah khan khami kan sawi kha depression lo nei nasa thin mahni intihhlum hial pawh lo tum chutiang chu pahnih hi I kan dam sawng sawng mai tia report te kan dawng ve leh khatah khan ka va rau viau lo keimah kha rau deuh pawn ka va sawi lo mahse Pathian in a rawn hmang a hlan chu Pathian thu ka sawi a maw Bible atang Pathian thu ka sawi a kha Pathian thu ka sawi a Pathian thu kha kei sawi nun tur a ni lo a nun sa tawh chuvang chuanin Pathian thu hei Pathian hianin. Mi rawn pek a sawi hei te te rawn chhuk reng tur hi a awm lo hrim hrim. Tu pa fa mah hian an rau lo chu tei tur khawp chuanin Pathian nena Pathian hi direct takin mi rawn hrilh char char thei lo thusawi tur hi maw ka nun dan tur te mi rawn hrilh pawp mi rawn eh tikhanin arsi awm suh a tha lo. Tihian ti zawk la tawngtai la i tan tawngtai la ti pawh nuam zawk ang a rawn ti dawn lo reng reng Pathian khianin maw mahse hei hei hi Pathian thu i chhiar mai tur a ni. Pathian hin Pathian aw kan hre duh nih chuanin chu tak chu Mizo te kan buaina a ni a. Ka hran kawl in materialism aw individualism ah kan khung vek a tuna ka sawi tur pawh hi tikhanin i Pathian aw dawn kan tum thin. Mahse Bible atanga dawn tum lo hi an lo awm leh thin a, Bible thu mahni ngaihruatna ka emotion hi Pathian aw ni emaw kan ti thin a ni. I dik taka sawi chuanin tlang reng sawi ta ila then min helh thei lutuk a tih ka sawi a ni. Mihring ho te min han ti deuh chi awm deuh rak rak thin a, kei lah hian chheih thinrim ka lo hrat ve reuh si. I harhna te hi duh tak tak lo, lam hah lam harhna bak in mamawh lo nang ni chuan te ka ti thin a, tihian min ngei thei reng reng mai a. Pathian, Pathian aw ka hre duh kan ti a, mahse Bible kan chhiar tha thei mi lo. Ai chuanin kan tawngtai a, maw Lalpa i aw min hriat tir rawh tih hi a nuam kan ti zawk. A awlsam zawk alawm. Tlemin maw music a rawn ri rei rei a, Bethel lai ten maw a huho in kan han tawngtai keimahni ah kan mur sung sung a, ka sualna zawng zawng te hi miten hre reng thin mahse rawn ti lai vel chuan emaw Pathianin kan sual zawng zawng min ngeihdam sak a ni tih hriat tawh phei chuan hei kan emotional tawlh tuk kan tap a tikhan kan tui tawh a ni. Tihian kan han tawngtai hmun hrangah kan kal a, kan han tawngtai a, tiang khan Pathian aw kha hriat kan duh ta a ni, kan han rau chho emotion sang tawh si maw Pathian thlarau in min rawn khawi a tah khanin hranpa takin min rawn pek chang te pawh a awm ang. Engtin maw tak Mizo ten rau kan tih anga kan awm a, kan dawn ang te pawh an awm ve ang. Mahse, a tam zawk hi chu Bible hi chhiar mai ang u. A awlsam ber a ni. Kan intibeidawm lo ber, ih kan kal sual lo ber. Tin, Bible hi zir chiang lam ang u. Tunah pawh homophobe tha ka tihna chu Bible in zir nasa a ni. Hei hi thatna home ro ro ah awkem te pawh khu an zir thin in ka hria. Hma ka sawi tawh ang khanin tiang taka Bible zirna tha inkaihhruaina tha ti mai ang, tin min a ang ti mai ang. Aw, ka tawng mawi lo ni lo se, mithiam ngei hei paval te pawhin zir peihin ka hria. I Pathian thu lamah a hriatna a thuk a, hetiangin an zirtir chu a him bik. Pathian thu hi ti mai ang a hlauhawm tel thei ni, a dik lo zawnga lak chuanin kan hreng a. I thenkhat chu nu nupa an inthen a, chhungkuan keh dara kohhran in an loh vang ten, Pathian thu ngaihdan in an loh vang ten khawtlang an awm loh phah. Thil a ti thei lutuk Pathian thu in a tha zawng te tha lo zawng pawn chu chu kan hman thiam a ngai a, a tha zawng chauh in hman kan tum dawn nia. Tin materialism hei chu sawi rei dawn lo a, i thil tha zawk duh zel na kha ni mai, hei tunah ka phone hi hei hi nia kum ngana kal mek a ni, Oppo A 96 a nia, hei hi. Ih ka ka duh khawp tawh lo a ni, ka ning khawp mai a, ih charge lai te hian a rawn thim thut thut mai a, mahni a rawn restart thei a, mahse iPhone te pawh kan awt ve deuh thin a, chu iPhone kha eng atan nge ka ti ang, kei hian ka rawh games ka khel ngai lo, thla ka la ngai lo, tunah hian single photo hi lawngmual veng thlang a, ih ka ih min lawm luh zana ka lak bak kha ka nei lo reng reng. Pakhat chiah ka nei ni, single a ka lak a ni, thai ka la ngai lo reng a, selfie phei chu a neih hian ka nei lo reng reng a, heti si khan vawikhat chu ka room ah ka in selfie ve a, ka thau nge thau lo weight inzah nge ka loss kha ka hriat duh vang a ka in selfie ve a, tiang vel kha nia, mahse chu. Ka mamawh mi lo iPhone ka awt ve tho, nei ka duh tho tunah hian mahse ka lei dawn chhung lo a, ka rilru ka siam fel tawh a, tiang te ka kha sa mak tak tak Setana Setana pawh lo hei tunah pawh ka phone a ri leh der tawh mai a ni, thu sawi lai te hian a ri duh em em mai a, ih tiang khanin kan decline daih mai ih ti mai ang thil tha zawk nei duhna inhmun maw millionaire te Elon Musk te hian a duh tawk tawh em a thil lo. Maw, in veng a hausa deuh khan e, a hausa tawh em mai, hahdam tein ka awm anga Pathian dawng kan bawl teh ang a ti em? A ti teuh lo mai tawh, a bak a duh zel, nang pawn i duh belh zel alawm, chuan i thawmhnaw i nei panga mahse a thar i duh zel tho ang, phone pawh ai tha i duh ang, sana pawh ai tha, pheikhawk pawh ai tha, umm a ai tha kan duh zel, mahse Pathian thuin a ai tha ka duh ve ang, aw tuna Lal Isua ka rin danah hianin hei ai tha zawk a nun hi ka duh ang. Khawvel thilah chuan a ai tha kan duh zel. Hei keyboard pawh i tharin awt tawh viau mai thei, i sustain pedal te pawh i duh mai thei, aw guitar te pawh a arm per a nuam tawh lo i ti mai thei. Khawvel thilah chuan mamawh hi kan ngah a ni kan hre teuh. Mahse tunah hian thlarau lamah hian enge ka mamawh ve zawk ila maw? I materialistic a nih chuanin khawvel thil mamawh belna kan ngah lutuk. Chu ni chin a ka sawi nu leh pa te pawn an fate coaching kal tur chuan zing dar nga pawh an thawn chhuak phal maw? Dar upa pawh an thawn chhuak phal mahse ngati nge zanah darkar khat lek Pathian be turin an thawn chhuah thei lo. Khawvel thil kan buaipui tawh lutuk a ni. Pathian laka tang min la hrang tu. Hei khawvel thil zawng zawng hianin min la hrang vek mi lo nia. Mahse khawvelah kan awm a, mamawh kan la nei lo. Aw, sum leh pai tel erawh rawn bawl hal zir chu ka hre chiang ang mai ni kuma ka thil pe khanin rawn hawi lel lel a rawn ngawi a, tui in tur te khan an nei tawh lo a, ti khan dah fim ula thaw lo in in nei lo te ka inti vel tawh a. Sum leh pai lo ngai ve zel bawk sia, ei tur a lo ngai zel bawk sia, transportation a ngai zel bawk sia, kan mamawh reng dawn mahse kha kha maw Pathian ai kan dah pawimawh chuan in a fuh thei tawh lo. Sum te hi ka rawh i mamawh lo ang ka bulah a dam kha chhuah nan i mamawh lo ang, ka tawngtai kha ka puang mai ang tih te i puang teuh lo dik tak a sawi chuan i tawngtai puang thei chun tam lo an lo awm pawh a ni mai thei. Mahni khan Facebook ah African mi an ni ho hun mak a kum 60 chhung a tiin ka hria chaw leh tui in tawh lo a ni. Comment na khan awi lo hlawm khawp mai a, zanah a hnung a pasal fanau te mut hlanin a rukin a ei thin a ni ang te khan ti thin a, ih a mak a ni ti khanin fate kha nei ve vek tho ti khan a thil theih kha ni lo a ni chu thil mak kan beisei a maw ih engtin emaw tak ti mai ang mi bik ni te kan chak a individualism ah khan tawrh mi ai ropui ni dun te mi ai thil tha nei dun te materialism hian engmah hi a kal hrang thei lo. Keimah ka inneih pawimawh chuanin thil tha ka nei, ka thenawm pa in car a neih chuanin thar a neih chuanin enge ka duh ve ang maw? Car thar a inneih tawh ka hre leh tawh chuang mai lo kai chuan ka lawm lo a ti khanin i thenawm te neih ang neih ve zel tum i nu leh pa te pawh ni ang dik taka sawi chuanin nu leh pa te pawhin fate tan thawmhnaw tha an neih loh kan hlau a, zirna tha an neih loh kan hlau a maw? I an thiante neih ang an neih loh kan hlau a. Tun ang lai phei chuanin i naupang invuak te harsa tawh maw? Zirtirtuten an discipline keng kawh hlei thei tawh lo. Invuak bul bul kha chu tha ka ti chuang mai lo a, an a dul dawk a keini ho kha keini ho hi tam zawk hi chu hming a tih loh hi chu aw vuak bul bul stage pal tlang deuh vek kan in kan hria ka hria thlawk phei pawp zel a char leh thu thei te duster te kha a ri leh fawk zel a engti kha a ni a mahse tunah chuanin Kan changkang tawh a, a tha changkang tur hmasawn tur mahse ti mai ang Pathian hi a ropui tawh lo dik taka sawi chuanin nichina kan sawi khan kan biakin te pawh ropui a tha e aah Solomon te pawn a tha a tha maw tih te kha ih rangkachak te a biakin chei mawi nan maw ih a pa khan an tlem tlem a lo khawl sak vein ka hria khami bak te pawh kha. Tikhanin i mipui zingah khan an khawn khawm a, biakin chei mawina tur ang chi te kha lam khat chak te em deuh deuh hming kha mak hlawm khawp mai a, hriat sen a ni lo a, i tiang te khan an khawn khawm a ni. Nia, kan ti tur a ni, biakin chu Pathian kan biakna hmun hi a ropui thei ang berin kan sang, mahse thlarau nun maw chatuana chatuana awm tur zawk kan thlarau nun hi kan kal pelh fo chuanin kan tisual ang. I maw practically nitin mi ka tanpui maw mahse engvanga mi tanpui nge ka nih hei chu keimah ka ngei pawh ka inzawt nasa mi ka tanpui nasa ka pha lo i ka sawi chiang thiam lo a bakah mi ka thil tha tih te ka sawi chuan ka zak thin a keimah zawk hi i ka naupang deuh lai phei chuan mi tanpui ve ngei hi ka duh a thin a envelope ah hian ka dah a an inah te hian kha ka ti ka tlan chhuak nghal thin a. Tiang te khanin kawngah ka lai te kha ka ti ka kal vang vang zel a, ka inkhawl ve thin a, tiang kha ka nia. Tun thleng hian ka zial a nia, ka peih hlei thei lo, ka inlak fel vang a ni bik lo a, inlak lan sar lo ka tum vang lo a, ka thiam lo ni hei min min han fak lut ti hian ka lai vek zel a, keimah zawk hi min fak lo si ka duh zawk a thin a, ih tiang a mi ka va tanpui te khan an bula awm reng nuam ka ti lo zawk thin a, ih ka tanpui ni tiin hrel tuk ang ti kha ka hlau thin a, tiang kha a ni a. Chutah khanin rawh ka hrawk a thip zel mai a, tui in hi that lohna chu kan thusawi lai chuanin kan thusawi lai hian theihnghilh duh a, tunah pawh khan ka theihnghilh daih a, ih Materialism ka sawi tih chu ka hria. Hei keimah kan sawi duh chu ka aw hi chhia Sunday school ah zirtirtute kan nih puitling a, a hrawm ka tih em em na chu ka duangin ka zirtir thei ngai lo. Ka tang lutuk hi au rin ka tum lutuk hi ka sawi tur te ka lo thei hmel a, tawng ran aw ring aw chhe bawk si, ka tawng ka tawng ram bawk si, Paula kan Au rin ka rilru ka pek lutuk khanin a hama ka sawi tawh kha tawng nuam ka tum chuan ka sawi tur ka theihnghilh zel ka tih ka kha khatiang kha ka nih vang khanin a hlawm hi ka ti thin a, khaikhawm hi a ka support thei khawp mai a, tianga au rinna hmanga ka tawng hi chuanin tang vak lo te hianin ring deuh hian a sawi thei a, ka tawng te pawh muang thei mahse microphone a tel tawh lo hei hetiang vela hnaih ah chuan ka duh chuan ka la tawng muang thei thawm awm lo a mahse an au chu a clear phei char. Minute sawma ka zirtir hi minute midang hian in darkar chan ve vel an zirtirin ka ring a, mahse chuvang chuan thalai lamah min dah ro ka ti thin a, Sunday School Secretary te bulah hian ka tawng rang si upa lam pang ka zirtir chuan engmah an hre lo ang ka ti tih te kha a ni. Kan thupui a kan let leh tawng a, ka peng leh thin a, ih Pathian laka tanga min la hrangtu thil hi a tam tawh tuk a, tunah chuan hmasa berah hei hi phone hi ni phawt a. Maw? Mahse tunah chuanin khawvelah chuanin phone hi min Pathian laka tanga min hrang tu lian ber a ni. Ih mi fel deuh pawh tun ang laiah chuanin i ruihtheih thil pawh ti lo maw? Ih nu leh pa te thu awl deuh pawh maw? Fel tawp tha mawl a, an tam tawh a ni. Fel ve tawp ei an tam tawh lutuk a, chu chu nu leh pa te pawn mang ang a, inkhawm achang hre tawh bawk si lo. Thil suah chu ti hmih lo, inchhungkhurah pawh hnawk sak lo, lehkha pawh zir sang, Technology lamah pawh sang, computer pawh thiam, thil te pawh changkang kang a duh maw? Ka cafe ah te bar ah te pawh changkang kang a va ei ve thei vek. Mahse, maw chu ama nuna inngai pawimawh, ama inngai pawimawh tawh chu chu tunlai thalai te tam zawk nun a ni a. Mi fel tam tak an awm tho, kan chhe ta vek zet in lam lo. Hei kan generalize thin a, a wholesale in thil kan sawi thin a. I mi zawng zawng hi kha tih kha kan ning mi lo ni. I sawmah pathum vel chauh te chuan amah dik taka sawi chuan mahse hetiang renga kan kal a nih chuan mahni inngei pawimawhna te thil tha zawk maw kan neih tuna kan neih bak neih zel duhna thinlung kan put reng chuanin kan thlarau nuna chak lo tel tel ang. Tunah hianin I sap ho tan maw min hringtu I kohhran chu an tan kan tawngtai tawh te kan ti thin a. Nakinah chuan Tripura ram te Home Mission kan tih te maw hmun danga mi kan mission field a mi te hian kan tan ala rawn tawngtai let ve mai thei. Kan hnenah missionary rawn tir let ve lo ang tih a sawi thei lo. Tunah inkhawm kan hreng a, chawhnu chu kan tlem phat. Chawhma maw member zasarih vel a inkhawm a, chawhnu ah erawh chuanin thalai lane ah tlak hnih chauh thu kohhran an tam lutuk a ni chutiang chu tuna keimahni ang rual ho hi tun atanga kan tlak chhiat chuanin Nu leh pa kan nih hunah kohhran, nu leh pa keini ang rual kan nih hunah kohhran chu ngaihtuah ngawt ang. Dik taka sawi chuan tunah hianin ko kohhran hi awm lo ta se, awm lo thut ta se, Mizoram hi kan chhe ngawt ang. Kan moral te, ethics, nun dan tha kan tih te, maw Pathian thu te, khawtlanga inlei chinna tha te, heng zawng zawng hi kan zirna hmun pawimawh deuh chu midangte nena inlei chin nun ho kan zirna chu kohhran hi a ni. Kohhran hi awm lo ta se tunah hianin Mizote hi kan moral, kan ethics, A hniam buaih mai ang. Inkhawm te hi Sunday ah vawi khat chauh inkhawm ta ila, tuna kan nun dan tha ti vel a awm hi a hniam tha buaih ang. Tlawmngaihna pawi tun aina sain a tla thla a tla thla ang. Leadership quality Mizo te chu mi kawm thiam kan ni a, mi zing a awm thiam. Khawi hmunah pawh kal ila kan tlang nel zel. Mahse heng te bo ngei ngei ang kohhran hi awm lo ta se. Yma chu chhiat that ni khua a ni ta mai a. Thil tam zawk leadership quality te, nun dan tha kan zir te, midang te nena nun ho kan zirna hmun chu A rau lam chauh thlir lo ta ila kohhran hi ni. Chuvang chuanin i kan awm thiam a ngai. Chutih rualin kohhran ringawt i ti mai ang, i kan va ngaih pawimawh a, kan thlarau ang kan ngaih pawimawh leh si lo kha chuan a dik thei lo. Mahse kohhran ngai pawimawh na nana hi chuan kei ka hmuh danah chuanin kan thlarau ang pawh engtik emaw chuan Pathian hian chhan chhuah sak ngei ngei zel. I lo fel famkim bik lo mahse hei chu ka hmu chiangin ka hria. Hei tun ang laiah inhre thin anga. Kohhran a inhmang vak vak a, a rukin zu in leh thin a te kan ti thin a tawrh. Nia, rawngbawltu ka ni chuan zu in loh tur chu chu kei pawh ka duh dan a nia. I rawngbawltu nun tam nei a kan ti thin te, i khawimaw lai kawngkar a lo lem ve zeuh thei ang chi te an awm thin a. Khang te kha an tam leh chuang miah lo nia dik taka sawi chuanin. An tam lo, mahse thu ah ti mai ang. Thu hriltu tam zawk hianin rawngbawltu chanchin an sawi a, chhe zawngin an sawi char char a. Thusawi thiam hi kan ti em em mai a, ka ngei thin a kei chu, a ti nge thil tha lo lai pawhin a awk thiam thiam hi nga ti nge. thusawi thiam kan tih thin le? A siam that dan sawitute hi ngatinge kan ngaihthlak leh peih si lo? Maw, tunah Mizoram dinhmun kan sawi a, a chhe lai kan han sawi a, thusawi tu thenkhat ten KTP te kan buai tawh lutuk a, maw, zirna lamah kan buai tawh lutuk a, ih, kan nun tibuaitu hi tam tawh a ni, chutah social media a awm a, kan zirna kan eizawnna kohhran leh khawtlang a lo awm leh bawk a, kan inkhawngaih a ni, maw, khatin zang deuh zawng a sawi te kha sawi thiam hi kan ti em em mai a, mahse ngatinge khata tanga problem Kan buaina rawn ching fel tura eng emaw rawn sawitu kha kan ngaihthlak leh peih si lo. Problem sawitu chu kan ngaithla peih maw? Kohhran dik loh zia, Kohhran hianin insiam that kan mamawh zia min a rawn sawi a, kan ngaithla peih reng. Kan hre sa vek, kan hriat sa vek, kan pawm zawng a rawn sawi a, ngaihthlak nawm kan ti. Mahse ngatinge Kohhran siam that dan tur rawn sawitu thusawi kha kan ngaihthlak leh peih si lo. Chulai tak chu Mizo mipuite pawh kan enfiah ngaiin ka hria, kan thusawi kan ngaihthlak duh zawk te nangni te pawh ti mai a, sawi ngam mai mai tih kha englo ral ange nichin a pavala sawi kha tha hi ka til tuk a, zaina ka sawi te pawh enge practical a lak leh tur chu tam lo mai thei, mahse nah mahni kan inhmangaih hi chu inhriat sa tho kei pawh ka rawn sawi, kei pawh khan kan chak lohna lai char char ka rawn sawi, mahse kei chu engtin nge kan problem ka solve ang kan solve ang ka tih chuanin i solve kha ni mai, thlarau nung ngai pawimawh ila chatuan daih tur maw khawvel thil chu a va a chhe dawn chiang sa i maw engmah hian chatuan daih tur awm lo kan thlarau nun hi ni mai i chatuana kan chhawm maw vanramah khan chhawm tur kan nei tlem lutuk i i chuvang chuanin vanrama kan chhawm luh tur hi ngai pawimawh zawk ila. Khawvel dam chhung te chu a rei lo te han ti mai ila, ka naupang viau mai ila, tunah pawh hriat loh hlanin kan kum bulah thi awm ve leh ringawt tawh a ni. Heng kan hriat loh hlan en kum bulah fork a awm leng a, tikhan kum sawm vel putar a kan leng a, tunah paval te pawh tunah la tha lai viau maw, mahse kum sawm an ral leng a, ih hei thenkhat kan la insiam tha lo la rawn lut chhuak zut ang tih te kha a lo awm a, khang ah chuan tun anga fit hian a lo ni tawh dawn lo, mahse kum sawm hi a rei dawn leh chuang mai lo a ni. Kum sawmhma lamah khan KZ 50 pakua ka ni lo, mahni lawk maw PUC ah ka lut a, ka zuang zek zek mai, ka tawk lo chauh ka zuang sang lutuk a, ni ti khawp chu ka ni. Mahse hei kum sawm mahni lawk tak tak angin ka la hria, mahse a kal chak lutuk a ni, ka thla ti mai ang, ih thiante nena kan len na maw ih kan inhak kan han inbawl phur a, World Bank Road velah thiante an rui vek tawh a, a rui lo ber kha min han bawl a. A thlawk fo fo mai tih vel kha kan i khati khati te bottle an chhip chhuan a maw a rui lo ber kha rui ho khanin a nuam ti ber ber kha ka lo ni ve leh thin sia i khanin a rei lo a ni mihring dam hun chhungin chuvang chuanin chatuan daih tur zawk hi ngai pawimawh thiam ang u tichuan a Mathaia bung ruk a kan chhiar vanah sur rul leh tui ekin a inchhiat lohna ruk ruten an reh pawh an reh Kan ruk hek lo na chuan in tan lo te khawi khawm zawk lo. Tunah hian vana kan ro hi tlem viau a ti khan lo awm a, ih kei pawh ila tlem viau turah ka ngai a, ih ka ro ti mai ang kan kum te la naupang a, chuvang chuan mahse ro kha kan beisei ber ni lo se, Lal Isua nena maw ih vana han leng dun leh te kha chak awm ve a, hrem hmunah a sa tih ai kha chuan vanram kha chu nuam zawk ngei ngei dawn a, a nawmzia sawi a ngai hi ka hre lo a, a chhan chu vanram hi An sawi tawngkam thiam deuh an rawn sawi romanticize vel a nawm hmel ngawih ngawih mai a ni. Mahse, hremhmun sawi la e, a nawmzia sawi hi ngai tawh lo reng reng. Hremhmun lo hmun dang chu nuam vek tawh ang na khawvel tawh hmunah chuan maw hremhmunah kha chuan kan piang thar thut thei tawh dawn si lo, piang thar pawh hi la awm ziang tawh dawn chuang lo a, ka rin dan chuan kan hre tawh lo a. Mi hremhmunah pawh Pathian in e. Second chance kan pe tiang a ti dawn nge dawn lo kan hre si lo ti lo tura ngai phawt a tuan chuan Bible atang chuanin chatuana hremna tuar tur kan nia. Chuvang chuanin chatuan maw tun ka dam hun chhung rei lo te hianin chatuan a hril thei maw i chuvang chuanin i dam rei dawn lo tun hlaiah ka en kan sawi thei lawk te chu nia. Thalai thil tam tawk a ni status hi veng hrang hrang khaw hrang hrang i ka ngah ve a pawih hmelhriat hi. Thalai thi in kum sawmli hnuai lampang thi hi an sawi thin tun ang lai pawh min an tam mah mah ni tun hnai phei chu a ni em em tawh hian ka hre lo keimah pawh ka hlau thawng hei ka inkhel lui hram hram a ka duain ka thau tawh si heart attack te kan nei ang tih ka hlau a BP te zun thum te ka check deuh reng mai a dam rei ka tum a ka chu kum za dam thleng ka tum a ka dam chu khawvel in Thlak thleng vel ka la hmu chak a ni. Kum 80 ka ni hunah engtin nge khawvel te a la awm ang leh tih ka hmu chak tlat a ni chu. Damrei chu a hana mai mai khawharna a tam ang tih kei chu a kum 200 pawh dam nuna ka peih reng khawhar deuhin ka awm mai ang. Ih mahse ih hei khawvel han lum let dan vel hi ka han hmuh ve zel hi ka chak deuh tlat a ni chu. I hma deuh thei chuanin vanrama Pathian fak pawh ka chak tho a, vanram kal ka chak lo vang lam ni lovin engtin nge khawvel hi awm zel e ka hmu chak ka mihring ve reuh reuh kei te hi tiang chu tiang kawngah hi chuanin rawngbawltu e ti lo hianin vanram kal chak ngawih ngawih te hi ka ngah lem lo a kei chu a chhan chu khawvelah hian Pathianin chhan neiin min siam a min dah Vanram kalh chak em em reng ringtu ni te i zahthlak maw? Khawvelah hian chanchin tha hril turin Pathianin min dah lo. A ropui puang chhuak turin vanram chu kan kal chak ang. A tha kal chak ngei ngei tur chak lo kha chuan nia pawi dawn lutuk a mahse a lei ning lei ning lutuk ni te hi a tha lo. A hang chu khawvelah hian Lal Isua rawng maw ram tinah kal ula chanchin tha hril ro min ti a, a rawngbâwl hna thawk tur kan ni a, khatah khanin eng emawni kan tih ve ngai maw? Vanah chuan Pathian kan fak dawn awm chatuanin a nuam dawn lutuk. Mahse, thlarau bo pakhat tal ka kalpui ve ngem vanah khian inzawt ta ula, Lal Isua thupek kha i zawm theuh tum ila, missionary kal kher a ngai lo. Tunah hianin a tam zawk chu heta tang homophobe atang tha deuhin chhuak ula, pianthar dik tak chang ula, In mission field chu in thian te, in lo ruihpui thin te kha in mission field tur a ni maw? Thara bo pakhat lek pawh a hlu lutuk pakhat chhan chhuak tur hian sum leh pai engzat hian sen thin maw? Chu tunlai khawvel chuan sum leh pai a hlutna ka rawn te ni chu i sum leh pai teh rual a ni lo dik taka sawi chuan maw thlarau pakhat lek pawh hi man tur hianin hremhuna kalkawng kal mek pawt lek tur hian a harsa lutuk hun leh tha a ngai hnem si maw? I mihring takin in chu ka rawn chhut. Mahse, kha Pathian tho tho nia Pathian a lal ber a, khawvel leh thil awm zawng zawng ah chuanin tah khanin missionary hna kha thawk ve ngu. Mission field var ramah chauh ni lo ni missionary hna hi. Kei pawh tunah hian missionary in zingah ka rawn ni mai. Maw, foreigner ho zingah chauh Isua zirtirte khan rawn bawl hmiah lo nia. An Juda puite an i khang ho bulah te khanin chanchin tha an hril vek a, kha vang khanin i ka Ngaih pawimawh vei zawng ka ngah a, dik taka sawi chuanin individualism materialism ah chuan a len hnem em avangin ka rawn tlak duah ta ti hianin kan sawi zo chu ni deuh mai a, ih ngaih pawimawh ka ngah si a dar dar sawm thleng sawi mai kan ti ti pah phei chuanin sawi tur hi tam a, a ti mai ang, mahse ka ngaih pawimawh chu umm mahni inngai inngai hlu lutuk lo ila maw midang chawimawi thiam ila mi thatna lai sawi thiam te. A har a ni hei chu, pek pawh har ka ti. Sermon ngaihthlak deuh lo lutuk inkhawm mahna i sawi tha hle mai te va chi mai chu tur thleng in ka la harsat a. I ka ti duh lo thin kha nia, ka mutthluk phei chuan mi chi bei te ka duh lo thin a, khang te kha hei mutthluk te pawh ka hreh phah tih vang hianin mahse tawh chuan ka inzir chho ve bek bek a. I ti mai ang, midang chunga rilru tha put te maw midang va hmangaih te han fuih phur te kha ringtu tih tur a ni. I thil harsa lutuk hi tam lo ringtu tih tur hi maw nakinah RSS ho an awm lutuk a kha dang a harsa deuh mai thei silai min tin vang tawh kha chuanin mahse ka sawi tawh kha tawh lo Isua tana thih chu kan rui lai pawn kan ram mahse Isua tana nun hi chu har deuh mai a ni ka tih tawh kha i tunah pawhin min rawn kal a thi daih pawh ni la pawi ka ti mai lo ka mar tak dawn em mai chu mahse Isua tana Eng mai ang zan lai dah hni vel a, counselling te tur a chhuah te chu a harsa ve deuh hlek a, phone han lak loh luih te kha awlsam tawh thin a, tiang kha chuanin mut kha chak awm thin a, zing dar va vela rawn phone phei chuanin kei pawh ka pha lo a tunhai chu vawi hnih ka la lo lui ang a, bia pawhin la eng vak mah kha thawk dawn ka hre lo keimah ka harh theih tawp lo a, ka lak la pawhin la mumang nen ka be dawn a awm ziah vak dawn lo ka inti vui vai mai mai tih ka hlau a, tikhanin dar ko velah ka harh chiah hnuah ka va phone let leh tih te kha a ni. Mi famkim kan ang lo mahse kan chak lohna lai hi inhre ila insiam that tum ang u. Mi famkim lo ka ni, mihring ka ni, mi chak lo ka nia tia chhuan lam siam loh tur. Ka chak lohna lai ka hre nih chuanin maw midang ka hmangaih thei lo nih chuan hmangaih ka zir mai tur a ni. Ka tawngkam a na, ka tawngkamin kei chu mi thinchhia ka nia, ka tawngkam tei lohna deuh thinah chuan tawng tlem mai tur a nih loh chuanin tawngkam tha hman zir mai tur. Ih hei mahni in la eng emaw ve deuh tun ang lai chuan an hrat tawh a, ih hmingah te generation ngat phei chuanin ih mahni in duh tawkna individualism a nasa tawh a tiangah khanin ih kemai a in la frank nih te kha Mi a in la bon deuh anih chu. Tiang te kha a ni ber lo ringtu nunah chuanin ih kan rilru ni reng te pawh hi sawi chhuah lo a ngai a. Ti mai mi frank ni vek ila maw ka rilru awm zawng zawng thil tha ni ka hriat zawng zawng te maw mi fake ni lo ta ila chuan khawvel hi hrilh ngawt ang. Ka thinrim hunah ka thinrim hun ih frank deuhin ka thinrim na ti lang ila maw ih hmelchhia ka hmu piangin frank deuhin i hmelchhe em mai ti ila. Thusawitu hnenah khanin frank deuhin, Maw, i frank deuhin i sawi thiam lo em e, sawi ve tawh suh ti ila ka rilru awm. Maw, khang zawng zawng tak thil, keimah thil tha lo lai ka thut te, keimah thil tha lo lai siam that ka tum kha mi fake nihna a ni lo. Nun dan tha zawk zir ka tum a, mi tha zawk nih ka tumna hi mi fake nihna a ni lo reng reng. Frank deuhin nung ila, maw, ka rilru awm zawng zawng frank deuhin sawi ila, frank deuhin nung ta ila khawvel chu buai ngawt ang. Thil dik leh dik lo te hi a dik ang thlap thlap te, a dik lo ang, dik thil dik lo a nihna ang thlap thlap te hianin Pawm vek ila chuan khawvel hi hrehawm ngawt ang. Kan fake a ngai khawvel a nawm dawn chuan maw chang chuanin chuvang chuan mahse mi fake reng tur khan a tenawm zawnga fake lo tur, a tha zawnga fake tur keimah thil tha lo lai hi siam tha ila maw ka thinrimna te hi fake deuhin thup bo thiam ila khatin zawng zawk khan i fake ang u maw ringtu fake ni loin mi tha nih tuma fake maw mi tha nih tum hi chu tha that tum zel tur hmasawn zel tur a tenawm zawng loin tenawm khawpa mi fel hi an awm ve a kei chu ka ngaih deuh thin a ti tih kha chu ni chuan rih lo tur a ni aw khang te kha kan sawi thei tawk ni se a thu kan sawi te hi a pan nawmin sawmsak rawh se. Amen.